thir tu te chi bai loi tukin jing fe kalkonga hei rul lian deuh mai ka hmuah hei hi a lian khop mai eng rul nge rul hlai ni mai in ka hriat ema chuan amaro chu an en chianga alu vel ten en hianin rul ngan ani e then chu an tia kan hre chiang vak bik lem lo kai po rul chanchin zirmi zok te chuan an hre chiang view ne ron noma an en mai po hian ka hmu kha a lian lutuka lu de ve khalu var do vo box se rul hlai ni tura kan ngai amaro chu a taksa bor vel han en khianin alo dum trial le a hriat thiam harang reng khop maya patling hlam khatle tangphel bor vel chu ani ka ringa a lian khop maya comment na lama khanin an lo soi chiang ula eng rul nge ni ti kha rul chanchin hredau chuan in hmu khian in hriat mai kan ringa rul hlai ni mai ka hriat ema chuan mar chu rul ngan te an tia thenin pui hem hem khop mai sei khop mai helai vel hian fe kal ho hian an lo hmu ve photo a ti hianin helai kong kama hian lo in lar zau zau thin ani he rul hi chalrang atanga kilometer khat vel hla balhla mun mual dama hian tuna hian ko savel mek ania helai bora hianin om deuh chota a then chuan an hlau to khop mai mar chu han tha mai te hi rule poimo na te han thria chuan food chain a te pon poimo em maya tik te kha kan hre ome he rule hi lai bor he tam tal deuh chot maya kha kha ron tilang ve lok don ni eng rule nge ni chi kha comment na ma khanin lo soyula chuanin ati chun zom za a en kol chun zom zel dan te po kan ngai tuanga a theni chuan an tri to khop mai that mai ro ten tia maro chu ti hianin nungdamin ala om zel ani tun din hmuna hian en chun zom zelang o thal ania nim hna ro vela an chevel phei chu awak nim te a ri hruap maya ti khan nim a thom a ring view ani a chevel po hi slai so rul tem so sei khop maya he ta lian khop rem mai khi ta khi na ma ki kan mu thim rul hai nge rul ngan rul hai ning ka ki lian tel khop ma chang tlak mai de ngar mai tin kual ru mai la hin taksa vel helai vel han om phadei mai sei viau don eng ma om lo khani ta se rul lian tok mai lain lo mani eng rul nge niang lian cha khiu khop ke mina te ta ka chu he te he lam hi ma an lian khop he te anh rồi phê chế là he này khi huy xuân sẽ thọ lịch thầu đó là mi chết chuột mày xây ta cái này anh liền được so khi ta
sei tak ani a lian lutuk so